Awle vawiin hi January ni 29 2022 inrin ni tlai a ni a, rei tak kan inhmu tawh lo a, Pastor Hrila te Pu Hrila te chhungkua a ni a, an nupa leh a fapa leh an fanu neh kan nupa in kan inah zanriah kan kil ho a, hei kan theih ang tawkin kan nu in chawhmeh an siam a, chu chu tunah hian kan ei ho a ni a. Kumli dawn lai kan inhmu tawh lo fa inhmu tawh lo han ti ila zanriah chaw kan kil ho tawh lo va kan in ngai em em mai ni tunah ilo thlir zel ang aw. Chumel tui tak tak leh milk ni kua la hei kan lawm khawp mai inchhungkua in ti tha tupan zawng tha kan tih ang te pawh hi. Thil vang a nia. Zopa hetiang hi ka duh zawk tak a ni bekang te hi maw? Bekang bekang te. Tan tan in a tha awm vak si lo chem chu maw bawk bawk sa i ding a thau a ei tho tho. A ruk te a ei tur. Te ei tur chu purun ka. Helai a ke pawh a ruk. Purun. Tlem in ka thup ka thup deuh hlek a ti hian hei sirah hian. Te ei tur nih chu. Ka va khawih zauh a kan ka nem pil leh rih a. Leng show hi hei aw. Hei te hian kan hung chho u la. Oi ha. Ei tam mai rawh se zan khat mai mai. Zan khat mai mai kan ti zel anga tiraw. Christmas ruai ni a zawn a ruai phei chuan kan thau. Kan thau nghal zan ni ah hian ka hria a hriat nghal mai. Chhungte i rawn lang lang. An chawhmeh hi tui em mai chuan la leh mai nge chutia. Tui ṭum hawt ka ṭum chu thil lawk a kan siam a kan uluk bawk a tluang te nen kan neh. Heng an hriat hi ka ei duh a. Kan uluk viau nge. Hriat hi ei tum ila. A thau pui pui ang chi kha la lo a ṭha deuh hlek hi kan ti ang kan ti maw. Buhban kha kan dah bawk a. Mai hlau khawp mai. Vawksa thar hlam tak a nei chu tui bik alawm. Vawiin a than an dah. Nia. Nu mami pawl ang zat tawh. Ni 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 pawl sawm tur. Ni lo ni leh tawh. Kum 16 a ni tawh a nia.